tuna kan film en hotur he kumin kumtir laman ti chua walathu wasathe kalan ti ania malayalam tronga ti chuane an ming te hi a Christian rui maya keni hotan chuan en bonom vio mai film in tanna chuan psychiatrist le Philip sa han loin koma psychiatrist chuan Philippa rilru chu lo minatum vio mai Philippa pa chu inspector Anthony ania Philippa a muzo nuwa chuan psychiatrist chuan inspector Anthony chu a bevelea Anthony ale Philippa in kara hian riat thiam lo na thuk zet mai a oma pa fa ma ni sela anin ngai na te chiam lo ane psychiatrist chuan Philippa har sat na chung chang chu apa hena chuan a soya Anthony po chuan Philippa chu do thei taka en kol angai ve ani ti te harsilane chumi nuwa chuan dan zirlai irony kan hmuwa police station a meche pakhat tan puye tumme kar chunga chuan tute mo hi hanin beru sar sarmai chulai mun chu Kerala state ta police station pakhat ani ve maya chu police station an hotu pa ber inspector Anthony chu motora train aron chuak ta anaute chuan meche pakhatin FIR thelu adu thu an lo rila pon lama lo lo lang chen te chuan Anthony nen chuan enga moin lai chin na hanei ni te poina lang Anthony chu office a chuan lutin nu fa hian an lo machona chuta Fanu jok chuan pongsual ato dan de chu ha soya chu meche tlei rol chuan Rajiv chuan pongsual atum ni in na soya Rajiv chu an khuwa vela mi hausa tak mai fa pa hane tin su sulna lama aminga thang view maya damdoi po ati trina lerol in a harsat na ha soilai chuan Antonia chuan lerol nena chuan nang point ingai song ve dewani lom ni ti in an case chung chang chu a han soi boi saka FIR an thelo dan turngot mai chu hangai tuane chu case chu ama point na lo buai pui to thule lerol thian te po abiak to thu te hasya a thian te chuan Rajiv le chu lerol chu hanin ngai zong ni a han soi dan te po soin ain kung kai na po a travel ni omin Antonia chuan a soya chu thu chu anu hriat laia ha soya dawang chuan lerol chu ha zak vio maya ma se chu lerol chuan engmai lai chin na han nei lo thu a soi thung riruna le mituitla zoin Rajiv anen chuan in lai chin na an nei lo zia soima sila Antonia chuan he khesika boi puya in thian te zong po ka betowa nani pani hian in lai chin na in neya entizia Rajiv hi ronti boi tumnge moi ni le hadita maya chu thu chuan lerol rilru chu hatina vio mai anu po chu ha zakta maya Fanu chuan do ta soi ni in nangai ta police inspector Antonia meu chuan do ta soi haring lowane Antonia chuan lerol nu hena chuan case to file lo mai ro Rajiv te hi million takin nia in ne don chuang lowa in minga chemai mai case ka boi pui dana trangin ani pani hian in lai chin na an nei ni ngein alang box si ti in lerol nu chu case file lo turin a thlema lerol nu po chuan chu case chu boi pui chun zom lo adu ta Antonia chuan pona irony so nai po nai lo ula ha tu soi so chu oi du reng su halati zui an chuan nuwa Anthony chuan phone manga chuta tranga alandana chuan Antonia chu Rajiv chung te chuan an lo min ni na langa ama mai ni lo ai sang jok police lal jok te po anin nam noi ti alo lang tabok an hon ko nga chuan tlerol le anu chu anin hawa tlerol chu anu chuan a haw shrep mai ale khazirna tan sum tam tak apuk ti te hasoya chutianga nuam chen tura halo omai mai chu a hriat thiam lo tu te hasoi bokane chuta motor chu ding thutin tlerol chu motor ron tlan lai chuan avain bar luta motor chuan suina chil zui ti chuan chulai hmuna chuan tlerol te chu haborala Irene chuan chu tlerol chu a han poma haril ruan na hle chuti mek lai chuan Anthony le Philip te chuan anin kung kai na ti thattumin restaurant an lo chol meka chuti an pahnia han lo thudun lai chuan Irene chuan tlerol te thomno thi sen kai nuang mai chu an do kana chuan aron vomta he tlerol thi sen mo hi phurani ka kalsan don lo cha ka chui reng don che ni hati mi mai sin chu rein thlakin bas tlan lai lo langa hachunga tang chuan papakhat Samuel Joseph alo chuaka computer engineer ni in Samuel Joseph hi hacking lam thiam tak mai ni tuna po hian ama dor tu te chuan an lo nga ka computer hardware le software chung changa chuan Samuel Joseph chu mi big takane ador tang chuan chuakin akar chula chuaka akar mang chuan anu puinen an Fanu irony kha han lo wa muka irony chu an khuwa chuan aron le don lo ni ti chuan an kar chuan an in lam chu han pana anin po chu anom melvio mai chu ina chuan Irene le Samuel Joseph le anu pui te chu han chenga Samuel anu pui chu Teresa ani
อันนี้chungกวยhi chung ko hlim thei zet mai han nia somela chuan a Fanu airin chu haduat le mai ti hriata an Fanu mal nei chun hani boka somel chuan airin chu aduat mai ba ka a cher hriam viu mai ti po alanga hemiani wang hian airin chuan in rin to na nasatak mai neya mi pa te po han hlau lo hial changa nei thina ne an minga Christian ang bokin alandana Christian ni in nan langa biakina te po chuan in khom boka kan soita kang in an chung ko chuan in point nan hlim tlang viu mai airin chu me chi bright vetok tak mani sela hapa somela chu chesa tak ngel po ane lova kan soita kang in somela chu pathluk thatak mai hani computer lam zirbing mi ania computer software le a hardware chung chang chu ha chiang viu mai electronics lampanga chuan mi bon tak mai hi ni rowa chutianga an chung ko hlim taka hanom tak nuwa chuan airin po chu khopui lama akal lo ngai ve don ta airin hi dan zirtu ani satli mai lova human right activist ani tuntruma chuan apa kar chu ha keng dona anu le pa chuan an vatla heti lai hian Anthony chuan afapa Philips chu lo zonga Philips chu Rajiv anen chuan dam doi ti in nawa mutane Rajiv chu asoi sahrepa afapa nen chuan in kom tolo turinati chuti lain Philips chuan apa chu halo hau ve boka apa ne na in chan deuh nuwa apa chu nam kieng in hostel train atlan chuka Anthony chu thinrim fe in hostel tang chuan aron chuak ve bokani chumi nuwa chuan Anthony le psychiatrist chu han lo in belea psychiatrist chuan Anthony chu man bolu tuklo turin atia afapa Philipanen chuan a in kar chu nakin loka ala felve mayang ti ashila chuti line Anthony chuan afapa in azalo lutuka wang chuan a thinrim zia chu psychiatrist ne na alo shil ve bok Anthony le Philipa te hin kara chian na chan pakhat chu Philipa anei lai hian anupui Mary chu afane na wangin na borala hetia anupui Mary na boral sana wang hian Anthony chuan Philipa chu angei zualani anupui rai che borala wangin Philipa hi a hoi ema anu thi chana Philipa chu apu mo ani bermai chumin huwa chuan Irene thian nu vina chu Samuel chuan ron bia Irene chu abia tlang thelo wangin vina hera chuan Irene chu ron kalle kallo te zota vina po chuan Irene in lulam chu vapanin Irene chu wazong ve ma se Irene chu hamuzo tlat lo mai chu wang chuan Samuel an hena thilom zia chu hashil tani ti chuan Samuel po chu khopui lama chun ron kalin vina nen police station an ron kala Irene bo thuwa chuan FIR ron theluan tuma inspector Anthony chuan ani chu halo machon ta Samuel chuan Fanu ne na phone anin biak thule Fanu chuan motor ati din thute chutian in biak laya car tu ver min aron kika wanga Fanu in biak na ati top thute chu hashila chuti Anthony ne na in biak na tang chuan Irene chu human rights law network a tho thu chu han soi chuk ta vina chuan a case boy pui tura Irene chu a tho chu thute po a soi ve boka dan lowa thil lai chu chung changa CMML nen Irene te chu hanin king ni in vina hian a soi ne tin Samuel chuan sub inspector Divan chu Fanu ne in biak thin thute ha soya Anthony chuan anaw havildar Johnny chu ha kowa Johnny hena thilum dan a hrila ti lai chuan anmi bozon chu Irene Samuel ani thu a hriat taka chuan Anthony chu hameng phar dewa chuta midang tenen in lai chin na an nei em tia zo chuan Samuel chuan Irene chu tu emo Rajiv anti chuan aron vau thin thu a soya ti chuan Rajiv zong tur chuan Anthony chuan anaw havildar Johnny chu hril ta ne ti chuan Samuel chu SI Divan muturin a kalta Divan chuan Samuel anena chuan Fanu Irene le inspector Anthony te chu human right case chung changa anin beidon thu lo hril ta Samuel po chuan thilom dan chu a hre chhotariak ruak mai inspector Anthony chu rin tlak ani don lo ti a hreng hala film tirlama kan hmu tlei rol te kha a hming chu deputy ni in deputy case chung cha chuan Irene le inspector Anthony te chu han lo in king don alo ni Irene chuan mi thi te point ding na chan bo an hu nge ya be sei du a soya deputy tan chuan a thei to pa chu tur tu anu le pa ten hena alo hril to ne Samuel chuan Fanu Irene in lua chu ha va ena a chung chu uluk takin na vatli thlai chuta chuan Irene in khesa boi pui dan te chu hawa mu chuka Irene chuan Anthony chu alo boi pui na savio mai ti awa mu chuk ta ne an khes chu akar le lok maya kota an kal pui dona chu wang chuan Anthony chuan Irene chu hati hlum ta mai niang Anthony la khan Samuel nena khan Irene chu shelo om tak khan om khani sia SI Divan chuan Samuel nena chuan DSP Sivana Anthony thurwal pui thin chu a pension toa chu mai baka Rajiv pa thilti theizet mai murali po chu a stroke wangin a zeng boka chu wang chuan Irene tan chun chu case chu awal sam shot ti a sui boka
Irene chuan ne na achan abe se zia te has soi boka chuta chuan Samuel chuan Anthony chuan a Fanu Irene chu ada thra hani mayangem ti in ngai tu na hanei tranta heti lai hian Teresa point a Fanu bo thu chu halo sheve towa police te point Irene khosajia chu CCTV sang kaltlangin an lo thlira Inspector Anthony le Head Constable Johnny te ASI mechia te chuan Irene chu hanzonga Anthony chuan ro relin kain tender onia kein hundang ka pananga nangnin chutilam chu zong ro ti in tender tur thu apea ti chuan Anthony chuan ammalama akal to nalam chu hathlang chat mai Jackson pakhata chuan vokalin CCTV omna chu ahan en kual vela chutia hoi that nuwa chuan dor pakhata chuan valutin dor ha tu ban hena a CCTV footage te check du thu rila chupa chuan a check sak don lai chuan Anthony chuan keman ka check thealom tin ama chuak turena ti thung chuta Anthony chuan CCTV footage chu ahan check ta ama zana thil thleng te chu halo lang vek si kar chunga Irene chu lo truin Inspector Anthony chuan pon lama train aron bia no parking chung changa Irene chu aron chu chat ma se Irene chuan sar iruye mai nak tu ga imbedonia tin atlan sandaya ma se Anthony chuan a bolero chuan Irene chu alo zui alo ne ti chuan Anthony chuan chu CCTV footage te chu ha delete ta veka a delete zo nuwa chuan dor nga tu pa hena i CCTV hi thakal ta tang khan a man tlak to lo ti hriala tin chu ba ka helai hian karon kal lo ti hrebokang che tin na vauzia dor nga tu pa po chuan magati mel view mai heti lai hian vina chuan Rajiv chu ama zanin khoyang he omalo zota ani pani chu in ka zen halo ne reng mai vina chuan Rajiv chu chal view ma se Rajiv chuan engma soidu lo vina chu anam roka Rajiv chuan kal san turin vina chu a vauzui bokare Head Constable pakhat chuan Anthony ne na CCTV footage sa Irene khosajia chu an mu zui to lo thu a soya tin chu mi nuwa chuan Irene ruang chu an mu thu an ron soi ta boka chanchin tharlama te haron pung chuai mai ro sur na satak noya chuan aram noya Irene ruang chu mi then katin an lo boi puya Irene nu le pa Samuel le Teresa te po an ron thlenga ma se Irene ruang chu hachiat ema wangin Teresa ro chu mu ve an phal saklowa Masen phalo chung chu Teresa chuan apasal Samuel chu ron zui ve thomai Mase Samuel chuan mutla kom loveti in anupui Teresa chu ril runa takin nalo danga Teresa chuan afanu ruang chu mu ve ngei chu hadu viau na in apasal Samuel chuan alo phal saklova arin dang thei shram shramane police te po chuan mu sho man ti viau mai chuti line Samuel le Teresa te chu an fanu thi na wang chuan ril runa takin aloin kuwa an trap hom mai Doktor pakhat chuan arwang postmortem report chu police te hena chuan shilin Irene chu na sataka soi sakani thuaron soitane tul Thattu chuan Irene le hatana haku jung chalatan sakbok alandana phubalang na thilti anga tin chubaka alua chuan thilenga mo biltak rittaka chutnia alan thuwa soiboka tul Thattu le Irene te chuan in melhrian na han nei ninge in alang bok ti te soile ta sela han thlir mai chuan a mazanin Anthony le Irene te chu CCTV a khan alo lang du na ni kha Anthony chuan Irene chu a that ani thei mayangem postmortem na trangen Irene ruang po aron la chuka Teresa chuan mu chundu view ma sela Samuel chuan mu phal saklo afanu ruang chu na sataka soi sakania a mel mut la ka miao lo atin ni chu chuan aril ru chu ati shom emema chumi nuwa chuan SP Krishna Kumar IPS chuan Inspector Anthony chu office lama chuan koin a case boy pui chu a boy pui theito don lo ti ashila Irene case chu DSP Firosan a boy pui to don thu ashila police ho tu sang so ka chu case chu Antonian alak theilo na turin deal na halo thelu tani ome chuwang chuan Irene tul tha chung changa chuan Anthony chuan ti thei engma anei to don lowa chu case chu DSP Firosa chuan ala to don zokani ma se DSP Firosa chuan police kan nia department khatami in ti chiat chin hleine chuwang chuan ilama ka tangzel don alom tin Anthony chu halo nem ve thunga anhuwa chuan Irene po chu han William ta chuti Irene an vuina chuan DSP Firosa po chu ron kalve in ASI video chu akara chuan ron luta ASI video chuan Firosa hena chuan sawelani na diktak chu ron thiltare Sam chu kutikana ma Saint Joseph tu chamen kolna ron seilian ania na pangtang te ai na fingfal hle chuwang chuan nurse te chuan computer engineering lam zir turin antia athil ti na engkima chuan a thaber ani zelni aron zir chuan nuin cyber security farm chu erna kulam lama Sam chuan siama masea thopui pakhat chuan sarkar website te chu halo heka nexalite thian te chu halo va puyani
chu khe sa chuan sem chuan thiam lo na nei lo ma sela police te chuan sem chu thiam lo na nei anga an pu ta tlat maya a thian pa thil ti wang chuan sem chuan a tuar ta ne sem chuan a sum dona chu a thian pa thil ti wang chuan a tuara a hna te a career te engkim mai chu ha chan ta tuna chuan a Fanu le zel chu ha chan ta sia sem chuan dam chan tur engma a nei to lo sem chuan engma poisak a nei to don lo ti video chuan e DSP Firoz hena chuan a hrila film khurangai don ni in na soi bokani khovela mi beidong te aya lo manom si lo tuna chuan Irene po chu han William don ta sem le Teresa te chu han trap na salea khovela hian nei engman nei to lo an company an lowa han Fanu an lo to bok sin chu rein thlakin Anthony chu afapa Philip nen chuan a lo haule a Rajiv ane na hanin komlaya apai na ron ti buai wang khan Philip chu halungoi lo hle chuten in biak boy lai chuan Anthony chu Irene thi thua mo phurtu ani mai thei ti te haron puang le ta zela chu chanchin thara an pon chu Philip chuan lo shevereng si chu mi mang chuan apa chu a han deu so vela lelawa chuan Sam chu ril runa takin na lo oma enga mo tak zong ti ru kan ene Anthony chuan afapa Philip chu biak atum view na in Philip chuan kola chang du lo a thian pa chuan Philip an hena chuan apa kol chula turin atia amangan huna apa hena atluru don tho ti a hril boka mase Philip chuan apa kol chu a chang du that lo ane ti chuan DSP Firoz chuan Irene thina chungchang chu halo chui ve ngar boka sempo chuan mai ni takin alo clear liam ve bok nikhat chu Anthony chuan head constable Johnny fapain hlotlin na chan chungchang chu halo hria head constable Johnny fapa chuan civil service beivein prelims chu hazoa main tuna hian ma chondon me kani chutianga head constable fapa mai point civil service exam a han ma chon laya a fapa in drug a khoi mai chu Anthony chuan a hrethiam lo viawa an thopui tela chuan head constable Johnny chu han lo fak vel hle mai si chira chuan head constable Johnny chuan a thian te hena chuan an no pante line ken koltra chu wang te po chu hanima na ti in a thil ti dana soya an len hunai ro chuan engma ti thei kan nei to lo han ril ruin siam fel to a eng angin hawin vothin po ni la an ril ru alo in siam len to chuan ti thei kan nei to lo ani ha han ti zawa inspector Anthony po chuan chu thil dik zia chu ha chiang ta veo mai helai hi he filmina atum ningai poin alanga Anthony le Philippa in kar chu thatak ni sela chu Philippa hi misuala ni bi kherlo mai the mase Anthony chuan afapa Philippa chu hanau pante line a homiawa chuan Philippa ril ru chu ati helane Rajiv phone anun thu chu DSP Firoz hena ron reporta chumin nuwa Rajiv anu Sri David chuan Anthony chu vabiin parcel amhinga an ina aron thlen thu a hrila Anthony po arang theang berin Rajiv ateina vakalta parcel chu han huwa achung chun pahni chuan an honga achunga chuan phone alo om reng mai chu phone chu Rajiv phone alo nia mase password te chu an hriat lo wangin Anthony chuan a hong theilo anun hena password ta zota halo hrebik silo chuta a phone chu a han ena Anthony chuan a phone le Rajiv phone chu halo in angchi mai ti azum huta ti chuan a password ngai mangin Rajiv phone chu a hong thei ta boka phone chuan hon ta ka chuan a chunga chuan video pakhat alo oma chu video a chuan Samuel chuan Rajiv chu lo manin boma lo khunga alo dop chiam mai lo ne chu video chu riruna takin Anthony le Sri David chuan an lo ena Rajiv chu an chan thei bok silo chuti lai chuan DSP Firoz chuan Rajiv te in aron thleng vea Firoz chuan phone a video chu haron moveta chuta chuan Samuel chuan Rajiv chu halo soisa Rajiv chu camera mulowa chuan da in chuta uite chu Samuel chuan a chua uite chuan Rajiv chu an sel hum ta ringe hian alang ani chuta chuan Samuel chuan a riruna zia chu video kaltlang chuan aron soya a Fanu thi na wang chuan amo phurtu panina chu inspector Anthony nge chu ani thu te hashila Rajiv chunga atiang nge chuan ati ve dong ti te ha soi bokani chumin huwa chuan SP chuan Anthony hena chuan hekhe sa hianin rolem in rolani point kan hum thei tho chia in puang mai ro atia maso Anthony chuan Rajiv hi tunge ni ka hrelo ani hati ve thlat boxi Firoz hena chuan hekhe sa ka in nam noi na i muani phot chuan han soila kepo in puan tur ka nei chuan ka in puang mayang hati ve boka chuti lai chuan Anthony chu haril ru ha view maya psychiatrist ne na in biang na te kha ha hrechuaka psychiatrist khan afapa nen chuan hun hmang tamjok sela an in kara thang ti a hril ni kha mase Philip nen chuan hun tamjok an hmang dun thei silo chuti lai chuan an police station a chuan reporter then khataron luta chung hun lai chuan Anthony chuan medical leave la a Philip nena hun tamjok man alo tum ve me kane chu reporter chuan Anthony nena chuan phone call an don thu a hril te a
aron call tu chuan reporter ne na chu police station a chuan irony thi na in nam noi apoi khoi tuluan ber chu aron kaldon ti aron soya chu number chun call let na hatlang thelo video ne na lo chui turin Anthony chu na hril zui Anthony po chu haril ru boi ta view mai chuti line Teresa kha DSP Firoz le now then khat chuan lo vatloa thopu yan lo vasomani somela omna chu hril turin an nge na ma se Teresa chuan tunma point police ten hian case kan lo nei to thrina police te hi karing thot lo chewani tin a thopui du tlat silo nakina chuan police station a chuan car sen hi ron tlan luta a chunga tang chuan Samuel chu haron chuak ta re chu thil chuan police te chu ha thong hle maya Samuel chu Rajiva thawanga anzon lai ania masen muzo silo khania tuna Samuel la police station a roin pe boxi head constable Johnny chuan Samuel ne na ko ang Rajiva hi da ati chuan Samuel chu hanui maya a soisak dewa wangin Samuel a ko le chuna thlun noka Anthoma chun Anthony po chu office tang chuna ron chu weta Anthony le Samuel chu harin mel taran mai chuta Samuel chuan investigation chu enge an tin Anthony chu sota Anthony chuan video ne na Firoz kha vakoro ati lain Samuel chuan ngai lo ansar ka Fanu khesi tumar investigation an ti to don love hati mak mai a office a shroilut tura ti angin Samuel chu Anthony office a chuan shroiluta Anthony chuan Samuel ne na Rajiv chungcha hian roin puang mai la tuna phe chuan DSP Firoz sa khesani hiala Firoz an hena in puang la I case din dan kangai tu doni ati line Samuel chuan reporter te ma son statement lo va pe jok ta che ati thung Rajiv khan athi main thileng kim min shilani hati mi mai ithil ti zong zong hi vain puang vek ro ati zuya kathu soi hi hingai poi mo lawani chuan amo zong zong I phurang ati zui boka video chuan Firoz chu ka call ngam talawani Anthony ne na chuan I phone khamian mantir de a hati ta huwa chuan Anthony phone phang chun Samuel chun number pakhat wa kola tuna chuan muthil na dam doi po kha ha thok to lovin karing hati sap mai chuta ahan ngai thak thap nuwa chuan phone call chu tuemo hi naron la Philipa halo ngereng mai Philipar chuan apa ne na chuan kapa miron chan chu rante ka om na hi bom chu ni main ka ria a thim vek box ya heng ma ka mu theilo hati chuai tarai maya ama tan pui turina pa chu haron ngen tarui roi mai ne chuta Anthony chuan thilom zia chu ha reta afapa Philipa chu kuang chunga da ni nge in reta Samuel chuan ada ni riin Anthony chu athinarim ema athin rim chu ain sum zo talo anaute chuan lo tom ma sela pistol chu la chukin a chaldara chu na tina Philipa ida na hi min ro chu tin yo chung ka kap nuang che hatia ma se Samuel chuan thi chu halo poisa to lo le mai ai te atang chuan tur bom chu haron na chuka chu tur chu halo indai to Samuel chuan reya dam to don lo ti ain ria min kap emo kap lo emo ka thi to don tho thowa ma se ka thi main ifapa Philipa hi izon hu theina turin tan pui che ka tu mani ka thu hi oi lo ani chuan ifapa Philipa po hi izong hu hau lo wanga ti zui Samuel chuan Anthony chu press meet ma vain puang turin angena Anthony la chuan thileng kim chu athun huela om vek ni na hriata wangin Samuel a hna chuan in puan na tura nei lo thu soya ma se Samuel chuan TV chu ha kok ta TV lama chuan Anthony ya le Rajiv ate bara an thu dun lai chu haron langa chu CCTV footage chu Anthony chuan a main alo delete tir to ni ma se Samuel chuan aron recover le vek box ya tin chu baga Anthony ya le irony te in biang na video te chu CCTV footage alo reng maya amma Anthony ya na delete tir zong zong po kha Samuel chuan a recover le vek ane ti chuan chu kesa chuan Anthony ya chuan in nam noi na nei ti chu ha chiang ta em maya anaute ho chu thu hretu an ni vek box si Anthony chuan in zep in om zia nei lo ti hreveta Samuel chuan Anthony ne na chuan ifapa Philip chu heta tanga minute som panga kala a oma idu chuan I zong thenge theilo chu han en chin ta che darkar khat bor vel adam theima na le ma seda kar ni chu a har sawiawang chuwang chuan tuna train in ha chu tran ro le fa te chan na ji chu han hreveta po che hatia chumin nuwa chuan Samuel chu ha boral zuita Samuel chuan a boral ma chuan voin hi chuni som panga ania Father's Day ani bok Father's Day chi bai le hati zui ani kha Anthony po chu ha buaita map mai Samuel berla chu ha thito boxia Philipa om na hretu chu Samuel chu hani boxi Anthony chuan hun kan do te hangai tu chuka chuta aron har chukta Anthony chuan engamo hati no chuan a fapa chu chandon ti po ashria Samuel rong chu da bo thoi turin anaute chu tia anaute ho tan puina chungen ta ni ti chuan SC Johnny chuan midang te po chu darkar khat lek chu kan pu hi kan thurol pui turani nunna chan himna tan Philipa nunna kan chan him turani tin tan puya soma
police station ami zong te chu Antonia lama chuan dar ka reng mosen chu han tran ringai ma se reivak lawa Antonia chu police te chuan aron man vele thawang ti chuan Johnny chuan Samuel ruang chu damdoin lama vapur turin anaute chu thuwa pea tin Anthony chuan ASI video po chu Samuel chungchang lo boipui turin a hrila mediat mi te lo ma chon turin anaute chu han hrila tuma ron lu tir lo turin Anthony chuan thuwa pe bokani hare lo te a Firoz apo aron thleng thuai don ti an hria Firoz chuan Anthony chu haron kola Samuel chu lo dop vak lo turin arti chumi nuwa chuan Philip chu han va bia Philip an hena engtin nge ruk bawani an va zota Philip chuan tuemo hian konga bo wangin kalna tura lo zota chupa bio lai chuan chupa chuan a Jackson thut thule relo te ani khor khelawa thu te chu soya aron harlai me chuan chulai chuan ta ti te soi bokani a phone chu smartphone ani lo wangin a location chui the ni lowa Nokia chok lui ho kha hamang tlat box si chumai ba ka a phone battery chu hala lo zui em le khala apa churon tan pui thuai turin Philip chuan angen roi mai ne Anthony chuan Philipa a han bi ngil poin a om na tu romang chu ha thei chung lawa ma se om na hun chu Samuel Khan an om na tanga minute som panga kallani thu sei khania Anthony chuan service provider ho ne na tanga a om na hun chu lo chui dan ngai tu turin ASI video chu tia chuta naute zong chu ko ma map chu la chukta an om na tanga minute som panga kala thilom zong chu en fi effect turin naute chu tu pe a ma se chu tiang chu mun tam ta kom box sire nakina chuan video chuan Samuel chungchanga a file ne yang ang te chu Anthony hena chuan aron theluta Anthony chuan file chu uluk takin na han kewa a chunga thuin ziak te chu ha chin chiang hau mai Samuel chu phone hack thiam tak mai ani ti a hre chuak le ta zela ama po khan a phone chu a hack ani ti o a hre thiam mai Philipa an phone na Nokia sim card kha aluwa lammi Ahmed Mustafa minga in register ania chuwang chuan aluwa police station lam call turin Anthony chuan anaute chu thu peta ama nge chuan head constable lo duty chu hawabia case lui to tak mai pakhat chu lo boi pui turin awangen chu case number chu phone number panga top lam 11301 chu nia head constable po chuan chu case number 11301 chu hawa boi pui jinghal chuti line Anthony naute chuan Philipa om no mang chuan lo zong vezelbok aluwa PS lam po chuan case lui to tak mai chuan lo hai chuka chu case chuan an charge te chu IPC 376A le 302 te hania kumsang ni le pakhat February ni soma thil thlengani a victim chu Priya kumsom paruko pa ania pong suala tha ne college zir lai ani heng he tul Thattu pu chu college sa zir tir tu pa chu nia a ming chu Ahmed Mustafa ani chutak Mustafa chu khoya nge om lo zong vat te tin Anthony chuan chu head constable chu thu pe zuya Anthony chu miri ru chak tak mai ania phone number top lam panga te ba ka case registration number te chu ain ang tir ria chu case chu SI ani laya investigation ati masak ber case alonia chu mi mang chuan Anthony chu a han ti thai kual vel aloni Sam chuan Anthony chu rilru na sataka manga afa pa chan chuak turin alo turlu alonia Sam chuan Anthony chu alo chuina savio mai ti ria tani chu case lui to tak mai Anthonian aron thar tholena chan chueng dang wang lovin Joseph chuan chu case chuan thamna la medical jok chu dikangan alan tirani chuta doctor chuan Anthony chu haron bia Philipa chan hin theina tan medical assistant saron pek thei tur thu te haron thrila biak ve adu thu te ha hril boka doctor chuan Philipa hena chuan chitam lo tur le tong tam lo turin a hrila tin chuba ka talboi vak lo turin ati bokani a chan chu a talboi vak khan bom chunga chuan oxygen atlem tial don ti te a hrila chuwang chuan Philipa chu chiai boi lova hadam taka mumai mai turin atibok aluwa PS atang chuan Anthony chunron belea chu case nu cha chu haron rilfia ma se Anthony chuan alo hrechiang hle si chu case a tul Thattu dik tak chu Mustafa chuni lovin aluwa MLA lo ni to trin fa pa chu lo ni jok ti te haron soya chu MLA Indira fa pa surasa chu tul Thattu ngai chu halo ni si ma se chu zong chu Anthony chuan alo hrevek to a in biak na chu ti to patuma ma se head constable chuan langai thlari te ati chu MLA lo ni to trin Indira chu tuna chuan a bo meka a Fanu chuan anu om na chu a hriata wangin tuna hian tran puina aron ngen ti te chu head constable chuan Anthony hena chuan aron hrilani Indira chu Vagamon Liberty Hotela room number zali pathumna an hreng ni naron soya tunlok khan he thu hi ka hreve chawani haron ting he
chu message ron thon tu number chu Antonia number nge ani thu te po chu haron soi ta deu dewa Anthony po chuan thilom dan chu ain kung kai kwal vek ani ti chu a hre thiama ma se man a thi nu po a alati boi zel mai chu a hre thiam lo view mai cyber cell lama Surya chuan Anthony churon be in Philipa phone man chu a location ai thlang zung ti soya achang Sri Lanka te achang in West Bengal lama te haom ni in na soiboka aom na signal chu han thrifu theilowa kolnon le mai turin an nge na ni ma se han kolnon le poin a location chun thrifu theilowa chuta revak lowa chuan Philipa phone battery chu halowa halathi zui Anthony aril ru chu aha view mai chumin huwa chuan chanchin tharlama chuan MLA lo ni to trin Indira chu haron langta Indira chuan video a chuan athilti sualte haron puanga aom na room number te po chu haron soiboka kumsom paruk mi Priya chu Indira fa pasura sa chuan apong suala athat zuani mase chu khesa chuan Anthony chuan thamna la ka wangin gol Thattu ni lo zo Mustafa chu police te chuan an mana kumsom ni zela tang turin an lo shrem to alo ni chung thamna te ala ka wang chuan Antonia nu pui chuan Anthony chu a hau hrepa tunai hian Anthony nu pui chu harai pur meka naw ne nalama an hruai don poin anu pui chuan Anthony chu bedu lo ani police te chuan CCTV camera footage rang an han check point Antonia car chu CCTV camera rang te chuan alo lavek mai sia khoi tanga ron kalber nge ani ti chu han switch off thei ta chung lowa Philipa om na po chu Anthony naw te chuan an switch off thei ta lo ani Anthony chu beidong to viewa ma se sai video le head constable Johnny te chuan an pu chu han lat fui shama chumin huwa chuan Vagamon station a SI Sandia chuan an ni churon ko le ta SI Sandia chuan a main sema chu office lama aron kalto thua soya ma se chu ti lai chuan sem chuan a ming chu Anthony ni nain soya a maloga me che pakhat Elizabeth tual thi chungchang chu aron ngai ven hle ni in Sandia hian Anthony te churon hrilani seman awm na room ni a ha soi chu tun loka MLA an khung na hotel number kha lo ni a thilom dan chu ain pung kai kwal vek ani ti hriat ta ka chuan vidian hena chuan Sandia chu lo wa bia Elizabeth tual thi thu chu uluk ta kalo chui turin na ti boka relo te a doctor cha medical team te po chu police station a chuan aron thleng ve ta Anthony an chung khe so uluk ta ka hazir ve lai chuan media mi te chuan sema ruang dam doina mureng chu thlan lo la bok sia chanchin tharlama chuan damdoina awm to thute chu haron puang chuai mai boxi chu chuan media mi te chu zo na ha pe tam le ta mi puilama train nor na hana sa le ta le hle mai bok chu tianga boilai chuan SP chuan Anthony churon kolin apui thei to don lo thu aron shil boka achungcha chuan kuta silta ti aron shil zui le ngal Anthony tan chuan athoven thlalo khermai media mi te chuan damdoin chuan lo hual to ni to bermaya tin Vagamon Liberty hotel te po chu an lo hual na sa to view mai MLA lo ni to thin po chu hotel atang chuan an vachan chuaka thil thleng zong chu media lam chuan an cover chak em box ni tuna chuan police ina an mi chabel te po police station lamaron thlen pel le toa media le mi pui lamin aron chim huk chu han hlau berani chuti line Anthony chuan Philip sa chu chan lo tum ve hle a thei to pin na lo thok ve mol mai bok ASI video chuan Elizabeth tual thana chungchang chu a chui theyang anga chui zo nuwa Anthony nena chu naron kalpuya Elizabeth chu car sena an phur chuangai tu chu aron soya chu car chu tu dang car ni lovin Muralia fa pa Rajiv car man thin nge ani thu aron soiboka chu car chu tun loka Seman police station aron panna car nge mai chu hani bokani tin Elizabeth Thattu ina Elizabeth asong bolang chi khan Irene ruang po chu song bolania chu kes pani chuan in zom na halo nei reng mai ti Anthony chuan a hret chuak ta Rajiv chu kesa chuan ain rol ngei ni point alangani Elizabeth chuan athi maina unau pa chu bia katuma a unau pa Emmanuel chu hotel Liberty a chuan a omboka tin a phone number po chu han call ta bokani ti chuan Emmanuel chu Anthony chuan a unau nu thi chungchang a vabia ma se zona zo hlei thelovin Emmanuel chu boy si Anthony chuan chu kesa chuan Emmanuel chuan in nam noi na nei ni ria MLA Indira an mu na hotel Liberty a thokaloni box sinen ti chuan Emmanuel chu han va call non le ngata ma se tun tuma chuan call chu haloin forward daya Teresa hian alo latani Teresa chu Irene nu khania Anthony chuan Teresa ni ti hriat ta ka chuan til zong chu an ruam na vek ani ti hrethiamin afapa Philipa handa na hazot zui ta roya chuta chuan Teresa chuan sema hian idin mun zong hi a hreveka ithilti zong po mai nei hauloin a hrevekani aluwa a khesi boy puya tham nei lak dan te
ตุนหัวกับฟันุทีน่าจุงจางโมพูร์นะอินไอดานเตโปฮีอาเชเวกาตินมีบิกตักไม่อินีติโปอาเชบกาสุวังจวนฟิลิปโฟนนัมบาร์ตรังอินเกมาฮีมิรอนสุยเทงโดนานีติเรลอกซาเวกินเฮติยังเฮียนรวมมันน่าเสียมานีติอินอาชิลาเซมจวนเอลิซาเบธทีน่าจุอาจุยาจุดที่จุยนั่นละมาจวน Little Flower Boarding School ไอจุยลูตาจู boarding school จูฟิลิปสลูนัทินจูนี่ฟิลิปสัจจูนั่นเด็ดจวนนาปังนินเลยเซตไม่เด็ดจิมอมเซตไม่ดีอินนั่นโลสยาอัติราจวนจุดยังริลรัวปุดนัชันโปอาหารวันสติวังไม่เล่าเนี่ยไม่ใช่ปนเฟนแต่จูโปทากัดจริงจูวังจวนอันโตนียจูฮันเกาตาอันโตนียละจูอาฟาปัจจุงจวนทินริมเร่งเร่งโคสานียติจวนอันโตนียจวนฟิลิปจวนทินเท่ามูไลเร่งนะเบงเชปะเกกอร์เล่กอร์ฮาโลวินปนัดลานจูติรบกชุดยังอาป้ายน่ะใช้สักนาวังจวนฟิลิปจวนอาป้าอันโตนีจูอาโฮตเอ็มไม่เล่าเนี่ยติจวนอาป้าจูหางไอดำเทตลอวะอาบีกินไม่เชียติจูอาโฮตเอ็มมาเลมันไม่เชียอินเดียโมเวเดวติจูผู้บาลักนานาท่าเซลไม่ยาดูตาเอลิซาเบธจูไงจงเอลิซาเบธลาจูเนี่ยมาเอาไงสิโลติจวนฟิลิปจวนเอลิซาเบธจูฮัตตาอาเลจูตันสกินอากุจุงทราตันสักบกะตินจูมินัวปอจวนไอรินจูทัดเลอินอาเลจูตันสกินอากุจุงจัลลัตันสักเวเลบกะเนี่ยจุงจงจูเซมาจวนจุยชัวเวกะเซมจวนราจีฟจูมันินอดอเพรปะราจีฟจูอินพวงตาเนี่ยราจีฟจวนตัวทัดตูจูอามานิโลวินฟิลิปานีทูเซมันเฮนาชิลาคามิซานอันโตนียันฟิลิปเล่ราจีฟเตะหาสวยสักเจียมจานคานทินริมเซตินโปนันชัวกะจูมิตุมจวนราจีฟจูอดัมโดยรุยลัวตาอามุทุโลกโลกะฟิลิปจวนการจุขลินปนลามาอันโตนีรอนตันชัวโปจูอันมูเรงะมาเซการะจวนอันทุดุนตัดนี่ขัดยาไอรินีอันโตนีนันัวคานอันนี้จวนอันจุยเวียติจวนกงลักไอรินีการจูฮันเลาติดิงะจุดยาอันติดินนัวจวนฟิลิปจวนไอรินจูว่าเบียนอาไว้นหาคุยจุดตาไอติดินริมนุยนไอรินจูฟิลิปจวนอัฐตาอาลัวลุงอินนัดชุเชปไม่เนี่ยจุดที่เทงจงจูเซมาจวนอัดสุยชวกเวกะฟิลิปจวนไอรินจูอาหัวเอ็มนัดชันจูอาปานี่นะฮันทุดุนลายดิบที่ปวนที่เซนไกน์ห่วงมายาฮารอนวมาอันโตนีจูอาวุมจุยจาร์จาร์โดนตีสวยป้าอากุจุงจลารอนโกวังคันไอรินจูฟิลิปจวนอาลัวเอ็มไม่เล่านี่ติดจวนไอรินกุจุงจลังเอไม่จูฮัตันสักบกะฟิลิปนุนรอนนาวังจวนไม่ใช่ปนีไปสวยเหล่าติดจวนอันที่พัตตาจุงทัวสวยจนนัวจวนเตเรซาโปจูฮักคูบอร์บอระเตเรซาโปจวนตูระเหล่าเอเยเหล่านี่อันนี้นูปาจวนไม่ใช่ตูรันในโตละวะอันฟันุทีนาวังจวนที่เวไม่ฮันดูโตมาเซียนที่เวไม่มิที่โตเตทาราวจวนอันดิกนัดจันวอันมูเลตเทนานนัดสัตกินอันรอนเบยเหล่านี่ชุดตาเตเรซาจวนนุชวินาตานาทิลปวยหมกประคัดกับเปียงเจเฮโรอัตโตมนานียังตีอินอันโตนีโฟนัมบาร์จูฮารอนเซียอันโตนีจวนอามาทรังเงียนุชวินาจูจันตูรานิทัวเรตาจุดตาเอสไอวิดีโอจวนนี่เอนังบางเงียนี่อีอินาทรังอินฮัติตาติจวนอินสเปกเตอร์อันโตนีอินลำจูอันปันตาเรอันโตนีอินเลตเซเวลจูพุลิสเตจวนอาหันดับปะนักกินาจวนทันวุงทาร์ลามตักไม่ฮีหันวับมุตาชุลัมปันจวนอันโตนีเตจอนี่เตบากะวิดีโอเตปอจูมันโมเสตินันวักกะลาชุดที่อันกัลไลจวนน่าเตจวนทันจูอันโลไลเวจาร์จาร์ไม่บอกที่จวนนัสตะกันไปนัวทันจูอันไลฮงเทชรามะกวงชุงจูอันหันไอนะกวงชุงจวนราจีฟาโลอมเร่งไม่ราจีฟาจูออกซิเจนเนนะดาอันนี้ราจีฟาจูฮับบอรัลโลเล่าอามเสียจูเซมาจวนราจีฟาจูทัดโลตีนานี่ชุดที่ราจีฟาที่สิเราจวนฟิลิปจูคงยอมตากังอันโตนีริรูจูบวยตาวิโอมายาที่จวนอันโตนีจวนอันเอาเตอจูกัลสันินมุนปะขตาอวัยไงตัวมุนทุกตักไม่จูเคสจูหางไงตัวฟิลิปสันนัมบาร์เตอินดิราวิดีโอเตจูมินหัวเตเรซ่าสมัยลักเนน่าอฟักกะละอัตโตนาตานอฟอนนัมบารานิค่ะจุงที่จงจูอาหันไงตัวอันเลตาร์มาซาเซลไม่จูอาหันไงตัวตากนัวจวนอัตโตปะจวนเปียตาติจูฮารอนหลังสุกตาเปียตาติจูมิลิมสิขัดนี้มารินีชัวรวงจอยไล่เล็มขานี่จู่อันทานมัวละจวนออกมานี่จูมีเปียตาชูงจวนฟิลิปจูหาตางอันนี้เงี้ยยังที่จุดสมัยจู่ลำปันจุนจักตักินัดลานตาอันเอาเตปอจวนรอนจีเวงาลมาเซียนตัวนี้จุดหลังจากวางอินอันเอาเตจวนพะโลวะไรเฟ่ไม่ทานมัวลำปันอาหารินนัวอันเอาเตปัดนี้ไซวิดีโอเล่เฮดคอนสเตเบิลจอนี่เตจวนอันผู้เบิร์นูจูฮันโลวะอากาศนั่นเสร็จแล้วมาเซอันโตนีจวนเปียตาอมนารำจูฮัปันงารงาระอัตโตปะทานปะกัดจูฮับมุตาอัดชูงจวนฟิลิปจูอันดาติโปอาเซียมาเซฟิลิปจูฮัชันชัวกันอีจวนมินุนร้องตะกันอีวางอินนุนดังโปอาลาเทติเซีย
chu wang chuan Anthony chuan trap zoi chuin thlan bula truin a fa pachan chualo zaya rel ta zoka Philipa chu thlan kur chunga chuan thi mai zok se adu ta ni rin runa em in thlan chunga chuan a boka a trap lop mai anaute chuan aron kola a om nan zota ma se soidu lo mi thlok thatak mai le nu chui thiam tak Anthony chuan a fa paum na chu a chui chuak ngeya ma se fa pa chu mi sualania midang tam tak nunna lale theidin huna dingani wangin chan chualo zaya rela anaute ho hena a fa pa chu a chui chuak zo talo ti a hril ta ni ti chuan Anthony chuan rilruna in chu thlan mol chu a kal sana chumi hnuwa chuan SB hena chuan a vain reporta a thil ti so zong po chu ha vain buang ta a SB hena in report zo hnuwa chuan media te hena thileng kim hril turin police station atang chuan a chuak zuya ti chuan movie chu lo top ta ni thirtu te ole hatop thelo thir zo vain kaloma lo dam lo selula athian remati chuan video dang nen in mule thoi kan tum donia